Rua arun sura wang chuan in sa sengin tom hulna turan zong thuaya a ban mai lawa wangin thim thlengin an om ta renga king che chuan jing chen chu ei tur te zun sakin a che zia chuan zoi zoin jin cheng thin lung chu a hne tel tela a hma angot kha chuan king che chu a en to lawani ti ama ngei po chuan a in sia a in po takin an ti ti tu na an na chung chang ba ka an relationship chung chang te thlengin an soi kai ve ta hiala king che chu lir nginga oma wang le mi tam takin hliam an tora wangin chulai hmuna chuan akal ve nga la akal don chuan jing chen mo phota duwa wanga let le ri in an dom lam panin ma se jing chen chuan king che chu mo lo tum ve thawin a office a lo kal ve thunga king che chuan mo nge ya duwa wangin a han phone a dorma phone a charge awangin a lo king si lo lukunan aron kau to wangin king che chu akal ta phota message tala chan chen shila tum lai takin lir nge na hmuna om a chan pa chuan arun biak le si wang chuan message po chu a thon man ta lo jin chen chu an training an zo to do na wangin a le to do na an number anin nei ton to chunga king che yan ala ron be mi alo chu alom lo ru don do na ma se a miss call lo om no ala wang chuan nui ver verin a call back ngal zat atlang thei lo awangin voice message thonin a hma a alo in tiam to angin a che tur thu soin an ei tur le a hun tur te thleng chuan a shila ni aliama jin cheng po in dor lama ril ru pele to in na sa takin a in sor binga khamini a king che message a thon kha chan let na adon lo wang le a re zui mi awang chuan alung oi lo hle thung king che po ron hole to in lukun chuan va shwaya jing chen message a thon chuan jing chen chuan a hai ti a sha ta wangin lukun ne na chuan meichhia in mi pa an hai thian ingi omzia nei ti in a zota lukun chuan jin chen chung chang a soi ni ti lo sha thiam thwain ila be mi alawem ni alo ti le tho a biak chu ka tuma ma se signal ka nei lo zui char char alom king che chuan ti in akal don ni a jin chen hne na chan chin lo shil tura ati kha a shilem ti in a zot le ta lukun chuan khamini khan a pu che a shil ti a soi chuan king che chu lukun chunga chuan alung oi lo hle a arwal po ho lowin jin chen mu thwai tum chuan taxi in stardust rock lam chu apan nga la chhuar kil na nget lo awangin chhuar chu jin chen lama chuan aron tludona ma se king che chuan alo dang man hlau king che mu thu chuan jing chen chuan makati hle a hliam ron thia mu chuan a hlau thong hle bok damdo in lama chuan akal pui ngal wat king che chu damdo ina admit ani a jin chen chuan ama wanga hliam nia nga in adamdo in bil chu atum sak tur thu wa soye king che chuan akal don nia thil ni dan le abyak lo chan te a soifya chuan jin chen chuan in soifya ngai turin i enge kani teammate mo ti in lo zot let khawa king che chuan adu thu shil dot ngam lawin a pe hel kwala jin cheng chuan soi tura a be se soi lo wang chuan kalsan chu atuma ajip khailai thei ngila king che ron tho ve tum chu akut chu anna zoka rang takin jin cheng chuan a en sak ngal wat king che chuan akut lo won sakin thinrim to lo tur chuan a shila a chan jing chenin a zo le chuan a thinrim chuan treatment adon chat lo a hlo thu chu alo soye super handsome boy ti in jing chen ron kol chuan king che chuan alo thik ril ru hle a anin biak na chu lo ngai thlave rengin anin biak zo rwalin tungia ni alo zot ngal wat jing cheng chuan tunge a shil du lo thung phone a mi biak pa chu hospital a chuan lo kal ve in king che omna room pon lama lukun le jawli te chung lama mi thu soi ngai thla a kong khar lo bi thla duk duk te chu engen ti in a han zota jawlin in chu pa mu chuan enge damdo ina chuan ati ve don ti chu alo zot wat lukun chuan chu pa chu alo chik hle a tungei ni ti ya han zo chuan chu pa chuan nangma mutur ni lowin song jin chen muturin kalau kal ti in ngei om takin alo changa
kawngkhar hawngin room chhungah chuan a lut ngala Jingchen chu ring tak hian a auzui ngal pawp kingche pawh chuan chu pa chu alo en chik hle a kingche chuan chu pa in Jingchen a kwa velte chu a thik hle a chu pa chu tunge ni ti Jingchen hna chuan a zawt non le seka a thik ti a hriat awangin Jingchen chuan chu pa chu kwa lui deuh sal chungin a thian tha tak ani thu chu alo soya an chhuah san hnu pawh chuan kingche chu ala in hum ru na sa hle an ho konga chuan khapa nen khan enge inin lai chin na dik tak ti in Jingchen chu awa pa chuan a zota teammate an ni thu chawin alo changa Jowli chuan blind date chungchang kha alo soi chuak thung super handsome boy ti ya a phone na a hminga lan na chan kha Jingchen chuan alo zot let ve thunga pakhat la chuan ama in a thlak ani thu in alo chang ol sam et Jingchen chuan an sum do na thila mi hmu tur nei awangin klapa kalanga ya kingche chu alo om rem cha na wangin a kal na tur tak soi lawin a in hruai tira klapan thlen nu chuan Jingchen a ngai to wangin a lut ve ta ringot mipa pakhat nen in hnai taka an lo lam lai wa hmu chuan chu pa chu anam son dora a che dana wang chuan Jingchen chu a nuya zaru hle chulai hmuna changa chhuah pui tum chuan Jingchen chuan lo hnialin mi hmu tur nei thu chu a soya chuti lai tak chuan a mi hmu tum ber chuan a man to thu soin Jingchen chu a ron bia a kingche pawh chuan a zui ve ta zel room chhunga an lu hnu chuan games khelin a chak lo piang chuan zu in zel tur ani a Jingchen in ai a in sak zel awangin kingche chu a rui to hle mipa nen hnai taka anin belai hmu chuan Jingchen chu chulai hmuna chang chuan a chhuah pui ta daya a chhuah pui chana zo chuan kingche chuan khapa nena in hnai taka anom dun chan chu alo zot ve thunga I thi kem ni tia Jingchen in a zo le chuan a thik lo thu soi ma se a thik hle ani ti Jingchen chuan a hai lo ka in ai in veka wangin ka thla ho ang che tia Jingchen kalmai tum chu kingche chuan potlet le in banga chuan anam beta nai taka en chungin a hming chuan han kau sapa Jingchen chuan a du thu a soidon ni anga in a hlim man hle a ma se voile khata kingche chu alwak tabur maye zinga a har chuan khum khata Jingchen nen an muta wang le korpo halawa a muta wang chuan kingche chu a ngai thalo hle a nizana thil ti kana yem ti ya Jingchen hne na zo chuan nei ti taila engtin ngai tiang alo ti le ta kingche chuan chu tiang alo ni ni chuan Jingchen chu a nei tur thu chu a shela a thom no su ka ngai wangin kingche chuan Jingchen ba drop ha chungin ei tur siama Jingchen ron tho chuak in a hmu chuan a nui chu a zaru hle kingche chuan nizan khan engthil nge thleng ti in a zot non le I rui hle a min luak khuma zan laia thom no su ka ngai pha abak engma thlenga omlo ti in a lo changa Jingchen te chan don chu until zuran shal tam thai nan chan an lana sa hle a live stream mangten an zwara ma se zui tu an nei tlem awangin an live stream en tu an tlem thei hle a chu chuan Jingchen ril ru chu ati buai hle kyan cheng nen an live don chum chuan kingche point alo en ve a kyan cheng chu a thik le hle to kyan cheng chuan until zur an shal tam thei nan chuan mi hip tei tur thalak moi tak tak an nei a chul thu Jingchen chu shilin model atang turin ama chu ati ngala anin shal theina tur ani don chuan ti in Jingchen po chuan alo hnial shan lo nai dress ha chunga kingche in a ron hmu chuan engwanga hetyang thom no te hi ha ngei ni ti in a zot ngal mol mola kingchen chuan thil danga chang lowin a sir loading ri tura shilin kyan cheng hne na chuan an chan thei thu chu a shila nai dress nen an hanin post vel chu kingche chuan lo thlirin kyan chengan sexy deuh hleka in post tura shil te chuan a chu lo thu soin Jingchen kor hak te chu alo po phui sak thul a sira chang chuan a kor ma ti phui turin alo shil pa sek boka camera ma a te chuan alo ding thul Jingchen hanin post kwal vel chu a mu thei lo ani ber kyan chengan
mipa model zonga thala dun tura ti chuan mipa dang ne na in hnai tira du lo luata ama zok chu modela chuan a tang ve ta hiala king che in movie en tura asoma wangin jingchen chu phur takin akala theater kota chuan alo thlen hun ngakin ading renga ma se king che chu tui hnuai lu anzir na lama boina an to dewa wangin a hun taka chuan arun thleng man lawa arun thlen meu chuan jingchen chuan ngak chuak zo lawin alo ho san to a phone tlang thei lawa wangin theater bulvela chuan ala om ringin akal kwala vanei thak takin ava mufu hlau jingchen hne na chuan emergency a oma wanga atlai thu soin thu pha te a choya jingchen chuan lo sha thiam hle an ti ti la ya pangpar an lo chil chuan pangpar te an chil lai hi kan hmangai puan hun thatakani an ti chen ti in jingchen chuan a soya king che chuan a chan lo zot vat a chan chu a moi ema ai ti ya chan na pe ka hara ati le king che lama hoi chuan ani chuan min nar bik swang che ti le fo chu a rwal ta boka punching bag a hnek sok sok lai chuan lukun churon kalin zan rei to a chu tianga om chan chu a zota jingchen nen anin kis thu a king che ina lo chan chuan ikis masa em ti in lo zota alo buk nga twalin ati tha thu chu alo shil ngal zat ma se king che chu jingchen khan alaka engril ru nge aput fiang ti chu a sha thiam lo wangin a ril ru chu a buai hle thunga lukun chuan chan pahni a om thei a du ve che ni lo chuan a play mai mai che ti na ni mai a lo ti chuan a thil soi nu nun zo ka wang chuan king che chu a nwal mel hle a engtin nge jingchen a ma chhon le ang ti a shat lo thu a soi le chuan lukun chuan jingchen chu bia a du thu pa ngai taka in puang tur chuan a lo shil amu do na chuan jingchen nen anin kar chu ngai to in ngai zong ani tu em ti chu a ngai to a to pa imu tu em ti in message ava thon ta ringota ma se chan na adung lo thunga zinga harwalin jingchenin arun changlet tu em ti in a phone chu a check ma sabera a chan let na aladung chuang lo internet a chuan in case hian mi a in ngai zon tir thayem ti te chu a han search le ringota komena chuan in puan masak phot angai thu an soi a mu chuan a ril ru chu a buai ru hle jingchen po chuan king che chu a du chan ve tak tak to ina in sha a du ani ti rin theina tura case adun khan chong kama nei nge ya ma se pa ngai taka adu thu a soi chuang bok si lo wangin a ril ru chu a lo buai ve thawani zan lama a message thon jingchenin ni zan khan kamu hil to i message ka mu cha enge ni ta a ron ti chu a chan le don chuan a chan le na tura type chu a delete le china a topa a thleng tlwa ngem ti a sha du thu chu awa soi ta ringot chan let na adon to lo wang chuan kol pa nga in a kol zuya ama a lukunan a shil escape room chung chang chu soi chuakin kalpuya chuan a soma a tira jingchen chuan escape room chu a phur na lamani cha lo thu lo soi deuh ma se a hnial zui bik lo wang chuan a tu ka kal turin thu chu an ti tu le ta nge nge a king che chu a hlim hle a omdan anaw ten an clear chup ti a sha chuan a lai hle escape room an tlo ni lo thlen chuan jingchen ruala kian cheng ron kal ve mu chuan enga ma in king che chuan lo thik ru le hle to ma se escape room an han chan deuh cha tia chuan kian cheng lau le tuk chuan jingchen chu a hminga kaulawin nute ti in a kawa king che chuan lo sha in engtin moi kau kha ti in a lo zot vat kian cheng chuan jingchen ne na anin lai chi na dik tak chu a soi ta veka lukun chuan a background I chui veka engtin ngai sha lo thei omza nei lowin I lo thik vel mai mai ani king che ne na chuan a lo ti ve bok chutia anom lai tak chuan mi pa pahnih mai kor wa hi an ron langa jawli le kian cheng te chu lau lu tukin an au chel chul tamaya king che chuan lukun chu signal zawin in chen sangang ti in a shela lukun chuan jawli le kian cheng chu shwain king che le jingchen chu anin zui ta thung
King che te chu art studio chunga chuan an lut hlola kai hruai tu chuan chung lem ziak sang sanga chuan kong khar dang lu theina thuru ka om thu le chumi chu zong chuak turin lo shila an han en chuan mipa zokin pangpar lem nema meichhia zokin theilem chu nem turani ti an hria a chutiang an ti lai chuan anin zom na chu eng angnge ni ti king che chuan a zota khamisana alo nar bik lo dana khan chian mai an ni chuan a hriat lo thu chu a soya jing chenero chuan alo nar lo chan chu a hun le a mun khan a zir em wanga ni thu chuan alo chang thung an kal zel nu chuan an chhuat theina na an zon mu tur ber paper chu jing chen le kin che chuan an mu a lukun ra man na siam angin kai hrai tu chuan paper an hun ma chuan paper mu tu mi pa le meichia chu camera ma a second som chung anin ki sangai thu chu alo soya chutianga an ti kher angai na chan jin chenina zo chuan geman khelani chuan danan zom nge angai thu le an zom lo ani chuan tu ma chulai hmuna changa an chwa theidon lo thu chu a soya wangin jing chen le king che chu anin kis le taringot ma se lukunan tinon tir le tur signal pe ka wangin timer on lo thu chuan lam siamin in case non le tur chuan a ti le a kyan cheng chuan he thil ti tura shil tu che hi an omem alo ti a chuti lai tak chuan jing chen chu king che ngonga kwa chungin a fop ma sat ta thunga king che tiamin midang ho chu a chuang hle lukun chuan vo in lama ka thil ro mandan chu a tha empty in king che chu a zota ma se king che chuan jing chen nen anin kar chu ala she thiam ta lo fawa lukunan adu thu ala in puang lawem ni ti in a zo chuan chet zia a kalantir to chungin enge ka soile to chuangang alo ti le tho mai meichia chuan chiang taka shil nge an du thin chu wangin i du thu le in ngai zon i du thu chu i shil nge yanga yani ti in a shil fia a thil thleng ngai to le tin jing chen chu an ho konga chuan a hlim hle a anui var var reng bok jawli chuan a in puang to em ti in a lo zota ala in puan lo thu le vo ina ka chan na ka shilang ti ya jing chen chan na chu jawli chuan tha ti pui hle zana king che nen anin text na chu jawli chuan chhiar ve in king che zai lo lutuk chuan anui chu ati za hle a jing chen po in king che message ron thon chu chan let ngai na sha to lo wangin a chang lo ta top chuti lain king che chuan jing chen chan let na adon lo wang chuan a signal chiang lo emoti in wifi te a han connect thula chuti chung po a adon thei chuang si lo wang chuan lukun mu hil to chu awa phone har ta ringota message adon thei lo wangin a WeChat a chhia ni a rin thu chu a soya message thon chin tur chuan awa shil lukun chuan lo thon ve mai bokin king che chuan a message chu adong ngal boka phone an da nu chuan jing chenin a message a reply lo chan tu ro mang chungai to in a ril ru chu a boile hle a in bol nge ni anga midanga bezok ni yang ti te hiali na ngai to na sa hle a chuti lai tak chuan king che chuan message adunga a phone a han bi chuan a mi be se jing chen nge lo ni engei ti enga tinge min reply har a ti ya ama a phun bul bul nuwa reply le tumin a han taipa a delete le chen internet a meichia in okay an ti in engtia reply tur nge ti in han zong le ri a in zia na a bedu lo che ti te ni deuh noka wang chuan reply lowin amu ta ringot